Pakhat atanga chang sawmruk leh tih kha a ni ni tih kha kan hria a, a thui tham hle mai. Ih kan tantuin a rawn chhiar zo vek lo va, tichuanin he zanina kan zirlai tur hi a puithiam lal berin Stefan-a an hekna kha a dik leh dik lo a zawt a ni. Tah chuan Stefan-a chuan an hekna a chhang nghal mai lo ta a nih chu. Juda te chanchin kal tawh atanga Pathian duh dana an tlin loh thu kha ih a rawn sawi hmasa a ni tih kha kan hmu a. Chungte chu ram pek thu te leh dan chungchangah te. Tin, temple sak thuah te tirhkohte thil tia hemi thusawi hi Stefana thusawi hi a sei ber a ni te pawh an lo ti a. Chutiang chuanin he thu hianin Juda sakhua leh Kristianna in an lohna a rawn lai lang nasa em em bawk a ni. Tichuanin a bul zawk leh rinna hlui zawk tantute Khami thuthlung thar kohhran lo piang chho kha kha a hlui zawk khan a hrethiam lo ta a. Chu chu Abrahama hi Mesopotamia ram Ur khua awm a nih atang khanin bul a rawn tanpui a. Chutiang chuanin helai a history ang zawng te pawh khanin a rawn kalpui te pawh kan ti ang chu. Awle kan lut kan luh chilh nghal mawlh mawlh mai ang a tichuanin ah Stephen-a kha ah kan hmuh ang khanin ih man tumin thiam takin an veh a ni eh Stephen-a hi puithiam lal ber hmaah a thiam thu sawiin a ding a ni tih kha kan va mitthla thiam te pawh a chhang a Israel fate chanchin chu Abrahama Pathianin ah a koh atang atan khanin an rawn sawi chho a ni a. Chutiang chuan Pathian nena an inkar thuthlung chhinchhiahna ta ser an tan tir a, Isaka hringa, Isakan Jakopa hringa, Jakopan fa 12 Israel hnam 12 te thlahtu te a hrin dan te a rawn sawi chho a nih kha. Chutiang chuan Josefa chu Aigupta ramah a hral a ni a, tram a tlak nasat avangin Josefa chuan a pa Jakopa leh a unaute an thlah te an vaiin Hetah hianin Stefan-a hianin mi 75 rawn ti a, kha chu kan sawi zau chho zel turah ngai ila, Aigupta ramah a hruai lut a ni tih te a sawi a. Chutiang chuan rei tak an awm hnu chuan Josefa hre ngai lo lal dang an lo awm a, Israel fate chu rah bein an lo awm a ni tih te a rawn sawi chho zel a ni. Tiang chuan Pathianin Mosia hmangin Israel fate chu chhan chhuak ta a. Mosia'n Israel fate thlalerah a hruai lai chuanin Pathian lakah an hel a, bawng no lem anmahni siam chawp te chu an bia a ni tih te a sawi a ni. Chutiang chuan Pathian chu ama mite hnenah a inhriattir dan te, chutiang chuan a inhriattirna puanin chu thlahtute thlah leh pawhin an nei chhawng zel a ni tih te a rawn sawi chho va. Tin, Davida chuan Pathian tan awmna insiam sak a dil a, a fapa Solomona'n a sak thu te a tarlang bawk a ni. Amaherawhchu Pathian chu kuta sak inah te a awm ngai lo a ni tih te a rawn puang chho zel a. Tichuan a ngaithlatute hnenah chuan Stefana chuanin mi tihmawh thinlung beng tan loh te u, kumkhua in thlarau thianghlim in do dal fo ve, in thlahtute tih ang zel khan in ti thin, tunge an tih duh dah lo ni, mi tak zeta chu man tirtu leh thattute nangmahni hi ni sin, dan vantirhkohte pek chhawn kha hmu zeta zawm si lo te u a ti ta a ni. Chutiang chuanin chu chuanin a ngaithlatute kha a ti thin ur em em a, chutiang chuan an hruai chhuak a, khawpawnah lunga den hlum a ni ta a ni tih kha kan hmu a ni. Chutiang chuanin chutiang karah pawh chuanin ani chu van lama en a, amah deng dengtute tan khan a la tawngtai fan a ni tih kha kan hmu a ni. Chutiang chuanin Stefana chu a thi ta a. Heta Stefana thusawi hi Kan ngaihthlak ang khanin Israel fate chanchin history tlangpui Genesis a Abraham atanga Lal Isua thlengin a ni nih chu a sei hle mai. Chutiang chuanin rorelna hma ding han sawi atan kha chuan sermon ropui tak mai a thlak a ni tih kha kan hmu a. Marawh chu an ngaihthlakna beng thlarau hriatna tura beng hmanga an ngaihthlak lo vang khanin Chung thusawi chu ih an hrethiam chuang lo a ni. Chutiang chuan Luka hianin Stefana hmang hianin Pathian thu awmze nei takin a sawi tih te pawhin a scholar thenkhat chuan an ngai hial a. Kan hmuh tak ang khanin Mosia leh Pathian a sawi chhiat kan hria tih kha tirhkohte thil tih bungruk chang sawm pakhatah khanin an hekna a ni a. Tin, ah he in thianghlim temple leh dan hi a sawi chhe fo thin a ni tih te kha ah an hekna a ni. Chung chu ih eng ang nge? tih kha he kan zirlai chhung atang hianin a rawn lang chho ta a ni a. Chutiang chuanin kumkhuain thlarau thianghlim an do dal a ni tih te huaisen takin Stefan-a hianin khatiang khanin a rawn hmachhawn piap piap mai ni tih kha kan hmu a. Kan hmuh angin Israel hnam bul ret Abraham atanga tanin an history a rawn thlur pui chho char char ta a nih chu. Tichuan heta an thlahtute hun lai ta tawh sual lam awn reng mai an nihna te thlahtute ah khan Josepha kha it sik a nihna te an hralhna te Pathianin mal a sawm a a unaute erawh chuanin ṭam tuarin amah an zuk bel a. Khatianga Aigupta rama bawi a hrehawm taka an awm kha Mosia'n chhanchhuah tumin hna a thawk a, amaherawhchu chu pawh chu Mosia ngei pawh kha Midian ramah a tlan chhia a ni, an lo duh lo a ni tih te thleng khanin a rawn sawi a ni. Chutiang chuanin an thlahtutena an duh lova an hnawl a kha Pathianin a lo duh si a, a rawn tir leh a ni tih te an sawi chho kha a ni a. Aigupta ram an chhuahsan a, nichina kan chhia kan sawi tak ang khanin bawngno lem an an biak khum leh a, tin thlalerah kum 40 hrehawm takin khatiang khanin an kual an kual ki kawi a ni tih te kan hmu ang a. Chutiang chuanin Mosia chungah an hel a, Kanaan ramah Pathianin a hruai luh dan kawng zawng zawng te, a ui an ui reh san dan te, milem an biak dan te, tin Babylon salah an tang a, Pathian zawl nei te Messiah lo kal tur thu hrilh lawk te kha khang ang vokhana petu te pawh an lo ti hlum a ni. Amah nge Isua Krista pawh chu a lo kal a, an hnawl a, an man a, an ti hlum a ni tih kha chu chu Israel fate helna chungchang kha huai tak maiin Stefana hianin a puang chhuak ta a ni. Thlarau Thianghlim indo dal zel a ni a ti. Chutiang chuanin Puithiam lal ber kha hmaah pawh khan Israel fatena an za em em hmaah khan huai tak khan an dik lohna kha a puang chhuak a ni tih kha kan hmu a. Chutiang chuanin Stefana huaisenna thlarau thianghlim hnathawh a ni tih kha kan hriat nawn leh kha a pawimawh hle awm e. Awle. Tichuan tuna kan sawi tak ang khanin he kan zirlai atang hianin he bung sarihna hianin Stefana chu kha anan puithiam hmah khanin enge a sawi tih chuanin ama nun humhimna lam ni lovin Pathian thutak leh Isua chanchin goal ah a rawn lut a ni tih kha kan hmu a. Juda te nun hlui thlir kirna ang deuh a khatianga thil an sawi chhoh hnu khanin Kan hmuh tak ang khanin Thlarau Thianghlim dodal an nih zia kha i a tawpah khanin a rawn sawi a. Chutiang chuan Stefan hian a nunna a der thawng a ni tih pawh hre reng mah se a himna tura a taksa himna lampang kha Stefan hian a ngai pawimawh lo a ni. Chu chu hetah hianin a rinna chu a phatsan lo a ni tih kha Chiang takin helai bungah hian kan hmu chho ta a ni a. Tichuan, chang khat atanga chang riatah hianin Hebrai hnam din tan tih lamah Stephen-a hianin min rawn hruai lut ta a. Abraham-a chanchin kha engvang nge hetiang taka thil sawi a ni tih te kha tuna kan hmuh ang khanin Stephen-a hianin Israel hnam a hriat chian zia leh a hmangaih zia tih lanna atan hianin hei hi Ih a rawn sawi kan ti thei bawk ang. Awle ih tichuanin kan hmuh ang hianin ah Stephen hi umm a hming awmzia te pawh kha ih bible study kan nihna zawnah ah kan han ah sawi chho zel bawk ang a ih Lallukhum ih ah nun hemi ah aw ih hetah hianin. Zirlai hmasa lamah khan kan zir tawh ang khanin tirhkohte pasarih an thlan chhuah kha ih hemi Hellenist an tih Greek rama pem leh Greek khang ang Kristian rawn ni ta ringtu tam tak te kha ih Khami kohhran upa khanin an thlang a ni a, chutiang chuan Stefana pawh hi chumi zinga mi chu a ni ni tih kha kan hriat tel a pawimawh ang a. Marawh chu khatianga ram dang zingah Greek ho zingah te emaw Greek Tawng kha ang hmunah pawh khan awm mah se he Juda culture leh kha thil Pathian thu kha a hre chiang em em a ni tih kha a rawn lang chiang ta em em mai a ni. Tichuan Pathianin Abrahama hnenah thu a tiam a ni tih a rawn sawi a, Genesis lama kan hmuh dan nen inang lo hret hret kha a awm a ni. Chu chu Genesis bung 11 chang 27 leh bung 12 changah chuanin Abrahama kha Haran-ah a awm tawh a. Tah hianin Stefana hianin Haran khua awm hma niin a rawn sawina chin te kha a awm a, amaherawhchu hetah hianin Genesis bung 11 chang 26 ah hian Abrahama pa kha Tera a ni a, a fate a pian a fate an pian khanin kum 70 a ni tawh a ni tih kha kan hmu a ni. Chu chu Genesis bung 11 chang 31 ah khanin Tera chu ih a tu leh fate nen Kanaan ram kal turin an chhuak a, Kaldai ram Ur khua an chhuahsan a, Haran khua an thlen khanin awmhmun an khuar a ni tih kha ah kan hmu a. Kum 205 chhung a dam a, tah chuan a thi a. Abrahama khanin Haran a chhuahsan khanin kum 75 a upa a ni tih kha Genesis bung 12 chang nia kan hmu a. Tichuanin a pa kha chutih lai chuanin kum 145 vel niin a rinawm a ni. Abrahama ten Kanaan ram an kalsan hnu kum ah khami hnu khanin kum 60 emaw lai kha a dam niin a lang a. Chutiang chuan Stefanan Abrahama te Kanaan ram lam pana an kal khanin a pa thih hnu kal ni a sawi awm hi hetlaiah hianin Pathian lehkha thu a inziak hi Hebrai bu pangai leh A Septuagint kan tih a Greek tawng khami ring te pawh khan lo awm ve a, chutiang chuanin heng a in an lohna tlem tlem awm te pawh hi kan eng nge ni a zat chiah chiah ang lo mahse a thu tum erawh chu thu thu hmun a ni tih hi kan hriat reng a pawimawh a, chutiang chuanin Abrahama koh a nih thu leh ramtiam an luah tak thu erawh hi hetlai hian a sawi tum lai zawk a ni tih kha kan hriat fiah tel a tha awm e. Tichuanin chang hemi chang hnih atanga changa chhunga kan hmuh ang hianin Josefa leh Mosia chanchin te a sawi a. Krista hnawlna ang chi ve ve i kha mi kha Lal Isua Krista an hnawl ang chiah an tihlum ang chiah khanin Pathianin a mi a lo hman tawh zawl nei te leh a mi hman rinna pasal tha te pawh kha hnawl an nihna kha Stefan-a hian a rawn sawi chho ta a nih chu. Tah chuanin Abrahama khanin hmun pakhatah chauh Pathian a be lo a be lo nain Pathian a pawm tho a ni tih lan nan Stefan-a hianin hetah hianin Biakin sawichhia an puh a, chu chu he hmun thianghlim hi tih kha Abrahama chanchin ziahna thil pawimawh deuh deuh hi lai hianin chang hnih leh chang thumah khan Mesopotamia rama Pathianin a kohna leh Haran khua kal te, a hnu Kanaan-ah te Chungte chu kan hmu a, tah chuan Abrahama hnena Pathianin ram pek a tiam kha an hnam pa erawh chu engmah pek a ni ve lo va, inphumna hmun atan Makpela puk a lei atang hian chu chu changah khan kan hmu a ni. Chu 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 thutiam thlen famkimna chu hmalam hunah a la awm cheuh a ni tih kha Hebrai bung 11 chang 33 leh 40 ah khan a awm a ni. Tichuanin, Aigupta sala Israel-te tan tur thu leh chhanchhuan nih leh tur thu Pathianin a sawi lawkna kha chang ruk leh chang sareh kan hmu a. Chutiang chuanin, Josefa chungchang kha chang kua atanga chang 11 kan hmu a. Tin, Mosia chungchang kha chang 20 atanga chang 36 chhungah kan hmu a. An hnamina an hnawl hnu ve ve kha kha. Khang te khanin an ti hlawhtling a ni tih kha a rawn sawi chhuak ta a nih chu. Tichuanin helaiah hian kan hmu chho leh ta a, kum zali hi Aigupta rama Juda ten tih duh dan an tawrh hun chhung sawina chang ruk ah khan kan hmu a, chu chu Genesis bung 15 chang 13 ah te, Exodus bung 12 chang 14 ah te, Galatia bung thum chang 17 te pawh Paulan a rawn sawi a, kum 130 a ni a Aigupta ramah. Khami an awm chhung kha helai hi kan sawi tak ang khanin Stefan hianin Genesis bung 15 chang 13 lama mi kha a rawn la chhuak niin a lang a. Tichuanin helai hi. Aigupta rama an awm atanga kum 30 chhung kha chu Israel te hi tih duh dah an ni lova, Josefa ho khanin lal taka en te pawh an nihna kha Aigupta ramah khan an ni ni tih te kan hria ang a. Amaherawhchu a hnuah chuanin Josefa hre lo lal dang an rawn awm chho ta a ni. Khat atang khanin tih duh dah sal anga an awm te pawh kha kan ti thei ang chu. Awle, chu chu hetlai pawn Stefana hianin a rawn lak chhuahna chhan te pawh a ni maithei. Tichuanin Serhtan chungchang kha chang riatah kan hmu a, Isaka pian atang khanin Jakoba a hnuah khang kha thlahtu a ti reh reh hianin hei hi hei vai Pathian thui kan hre viau tura kan ngaih pawh hi he lam inthlah chhawn thil hre lo tak tak te pawh hi lo awm ve thei a kan hriat angin Isaka chuanin Jakoba a nei a, Jakoban fa 12 nei a ni. Chu 12 te chu thlahtu bul tia sawi thin an ni a ni tih kha kan hriat tel a chang a. Chutiang chuanin chu chu Jakoba fa 12 zinga pakhat kha Josefa thleng chanchin hi hetah hianin a rawn la chhuak a ni tih kha kan hriat lehkha pawimawh ang a. Tichuanin Genesis bung 17 kan en chuanin nang leh i thlah te nena ka thuthlung inzawm zel tur chu hei hi ni tiin Pathian khanin Abrahama hnenah a sawi a ni. Inzingah mita mipa tawh phawt chu an serh tan tur a ni a. An serh vun hmawr, in serh vun hmawr in tan tur a ni. Chu chu kan inkara thuthlung chhinchhiahna a ni ang a ti a. Kum khua in inzingah mipa naupang chu ni riat ni a tlinah a serh in tan tur a ni. Inchhung zing apiang bawihte leh chipuite Khatiang ang ni lo tangkain lei te pawh an serh in tan tur a ni tih hial khan Genesis bung 70 chang sawmah khan Pathianin in taksa ka thuthlung chhinchhiahna chu kum khuain awm tur a ni tia a lo sawi kha Juda te hi hianin he serh tan hi an ngai urhsun em em mai ni. Chutah chuan Juda te chanchin Juda tena chanchin tha an awi hnuah pawh kan hriang a tirko te thil te kan hmu chho zel dawn a ni. Tah chuanin khami chanchin tha leh Isua Krista hian a famkimna dana thiam channa ni tawh lo a chung zawng zawng chu hrilh hriat an chan tawh hnuah pawh khanin Farisai piangthar te leh Khang zentel rawn piang thar te, Kristian lama rawn pakai ta te pawh kha serhtan luih tir an tum nasa em em mai a ni tih kha kan hmu chho dawn a ni. Tah chuan serhtan loh an nih avangin serhtan tir tur khanin Paula te pawh kha an rawngbawlna mite kha an nawr a, Jerusalem khawmpui hial pawh kha a chhuah phah a nih kha. Chutiang chuan chutiang ang inchuhna Jerusalem khawmpui chu Kan hma bak leh zel turah tirhkohte thil tih bung 15 khanin an rawn chai hle ni tih kha kan hmu chho dawn a. Thlarau thianghlim tanpuinain kha kha an ching fel thei hram a ni tih kan hmu a ni. Ah hei kum za tam tak kum sang tam tak an lo tih than nghet tawh lutuk khanin thlarau thianghlim an chan hnuah meuh pawh khanin kha thil tih than khan a lo la hneh thui em em a ni tih kha chiang em em mai a ni. Chutiang chuan keini pawh thlarau thianin kan chan tawh hnuah pawh hianin dana thiam chan tumna hmang hian Setana hian ringtu tam tak hi min la bei fe fo thin a ni tih te a ti chiang hlein ka hria. Tirhkoh Paula hianin chu chu a lehkha thawn tam takah sertan thu hi a rawn sawi uar em em ta a ni. Lal Isua Krista chu chhandamna atana tawk a ni tih kha Galatia bung thumah te Efesi bung hniah te a rawn sawi chho ta a nih kha. Tichuanin, ringtute tana pawn lam chhinchhiahna hmuh theih kan chan tak zel chu vawinia chuanin a heng ang baptisma te pawh a ni a. Tin, sacrament-ah hian Pathian chhungteah telin khatiang khanin kohhran chhungah kan inziah dan te pawh a lo nih thin hi. Awle, tichuanin amaherawh chu thlarau thianghlima chhinchhiah ni hi pawimawh em em a ni. Efesi hmungkhat chang 13 ah amah Pathian thlarauah chuan chhinchhiahin awm kha tih kha maw? Chuvang chuan Marh chu pawn lam chhinchhiahna tui baptisma kan chan te, heng te sacrament te pawh hei hi Kohhran chuan a ngai pawimawh em em a ni. Awle tichuanin thuthlung hluia Krista nena hnehbel a nihna kha nichina kan sawi tak ang khan Josefa chungchangah a rawn la chhuak a. Chutiang chuanin Stephana hi tah hianin aw Josefa hi. a chiang ber leh a man hla ber a ni tih hialin William MacDonald-a pawn a sawi chhunzawm nghe nghe. Chutiang chuanin Stefana hun laia Juda te hianin Stefana'n Josefa nun dan a thlir kir an ngaihthlak hnu hianin Nazareth Isua chung an thil tih dan kha an hre reng a, mahni inhriat chhuah vawng vawngna an nei ngei ang tih hialin William MacDonald-a pawn a comment nghe nghe. Chutiang chuan Josefa Aigupta an hralh a, an hnawl tak kha Aigupta-ah mi thil ti thei leh ropui tak a ni ta a ni tih kha chang sawma a rawn sawi chho ta a ni. Tichuanin, Tram chuanin Aigupta Josefa unaute a khalh lut a, mahse an unaupa kha an hre tawh hauh lo a ni tih kha chang 11 leh 12 ah khan kan hmu a. Chutiang chuanin an hnenah Josefa vawi hnih a insawi hnuah khanin an hnawl tak kha an chhungkaw chhan himtu a lo ni ta a ni tih kha chang 13 leh 14 ah a rawn sawi chhunzawm leh ta a ni. Helaiah hianin chang 14 na ami 75 tih kha Genesis bung 46 chang 27 ah khanin 70 tih kha a ni a. Amah chu Stefana hianin Genesis bung 46 chang 27 leh Exodus bung khat changa a Greek tawnga lehlin kha a zui niin mithiamte chuan an ngai a, 75 in an ziak a. Chu chu Hebrai ziak hianin 70 a nei a, Jakoba chhungkaw chhiar dan kawng dang tih lovah chuanin thil pawi lutuk chu awm lem lo va. Tichuanin hnam thlahtute thih leh Kanaan rama phum thu kha chang 15 leh 16 ah kan hmu chhunzawm leh ta bawk a ni. Tichuanin Ṭama tlak avang Israel fate Aigupta rama an luh thu hi a rawn sawi ang khanin harsatna leh mang an a tawp ṭampui mithi an tawh chu Pathianin a mite hruai dan kawng a lo ni reng mai a ni tih kan hmu thei ta a. Mi inbawiah an siam anga an ti duh dah bawk ang tia bung sarih chang ruka a sawi kha heti zawng hianin a rawn inher chhuak dawn ta a ni tih kha kan hmu ta a. Tichuanin kan sawi tak ang khanin Genesis bung 46 chang 27 ah kha chuanin Aigupta rama zuk chhuk thla kha mi 70 a ni. tih thu kan hmu kan ti a kan sawi tak angin Exodus bung khat changa leh Deuteronomy bung sawm chang 22 ah a rawn tar lang bawk a hetah hian kan sawi tawh ang khanin Stefana tan chhan nia mithiam ten an ngaih chu Septuagint Bible ah hianin 75 tih a ni a Jacob-a tu leh fate kha 66 an nia Joseph-a fate pakua an lo awm bawk nen khanin 75 Kha kha an za vai khan mi 75 ni tiin Septuagint Bible Genesis bung 46 chang 26 leh hnih sarih ah khanin kan hmu a. Chu chu Stefana pawh hianin a hmang niin a mithiamte chuan an ngai a ni. Awle tichuanin helaiah hianin kan sawi tak ang khanin hnam thlahtute thih leh Kanaan ram phum thu kha chang 15 leh 16 ah kan hmu a. Sukem khua an zawn thleng a, Abrahama'n Hamora fapa te lakah tangka suma a leiah khanin an zalh ta a ni tih Genesis bung 50 chang 13 ah kan hmu a. Jakoba ruang chu a faten Kanaan ramah an zawn lut a, Makpela hmuna pukah an phum ta a ni tih kha kan hmu a. Josua bung 24 chang 32 ah chuanin Sekema phuma awm kha Josefa zawk kha a ni a. Heta an phumna hmun hi Jakoba lei a ni a, Hamora fa ta, Hamora fate ta kha tangka zain a lei a ni tih kha kan hmu a ni. Chu chu Stefana hianin thlahtute chanchin a sawi hianin a rawn la khawm deuh hlek ni te pawn a ngaih theih a. A sawi tum tak hi chu ram leh in leh thlahtute hianin an lo nei tlem hle a, an neih chhun chu lu phumna hmun chauh ni te pawn a lang a ni. Khualzin an nihna kha an rawn tar lang hle ni te pawn a hriat a, hei Aigupta rama Jakoba zu kal pawh khanin Pharaoh nen khan an han inkawm a. Tah chuanin Pharaoh khanin a kum zat kha a zawt a, tah chuanin ka khualzin kum chu tih khanin ah kha Pharaoh hnenah khanin ah Jakob-a khanin a hrilh a ni. Ka khualzin kum chin chu kum 130 a ni a, ka dam chhung kum te tlemin a hreawm a ni. Min thlahtute an khualzin lai an dam chhung kum pawh zat ve hek lo a ti a, khualzin an lo ni a ah. Khak ang hmun nghet nei ang khan an awm lo a ni tih hi a lang hle mai. Awle tichuanin lai chang 16. leh 17 kan hmuh ang hianin Abrahama hianin khatianga an hmun leiah khanin an inphum a ni tih te tah Jakoba te pawh kan lo hmu ta zel a. Abrahama khan Shekem leh Hebron Hebron-ah ram a lei ve ve a, a hnuah Jakoba hian Shekem-ah a lei ve leh a. Chu chu Stefana hianin Abrahama thlah Jakoba tan Abrahama hming a hmang chho ni te pawn a lang a. Stefana hianin Abrahama leh Jakoba ram lei ve ve hi a rawn kai kawp ni te pawn mithiam te chuan an ngai a. Aigupta ramah Jakoba chhungte hmui ngil thu leh Josefa thih hnu sala an tan thu hi chang 17 leh 19 kan hmu a. Chu chuanin Stefana ṭan chhan chhawng hnihna atan min kai hruai a, a miten Mosia'n en dan a rawn sawi chhunzawm leh ta ni tih kan hmu a ni. Tichuan, chang 24 thumah kan lut leh ang. Tah hianin i anmahni chhan chhuak tura Pathianin a pek an lo hnawlna thil thleng tawh pahnih a rawn tar lang ta a ni. Juda mipuite khan thil sual an ti ni tih huaisen takin tah hian Stefan-a hian a hriat tir a, a finfiahna pahnihna chu Mosia a ni ta a ni. Tah chuan Stefan-a chu Mosia Sawichhiah ah puh a ni ni tih kha bungruk chang sawm pakhatah kan hmu a, Israel hnam chu a thiam lo zawk an ni tih a finfiah a, Pathian mithlan an lo hnawl kha an tisual a ni. Chu chu Stefana chuanin Mosia nun kha a rawn chhui kirpui ta a nih chu. Tah chuanin a piante hun hma lam leh Aigupta a zirna a neih chungchang te, tin thu ropui tih hianin tawngkam thiam lo nia a insawi avangin ziak lam a sawina ni te pawhin helai Exodus bungli chang sawma Mosia chungchang kha mithiam te chuan an ngai a. Chutiang chuan Aigupta mi a lak atanga an zinga pakhat a chhan laia a unauten an lo hnawlna kha chang 23 leh hnih riatah khan kan hmu ta a. Chang 25 na ama mite ngeiin Krista an lo hnawlna a rawn tilang leh ta chat ta a ni, a goal ah a luhpui ta chat a nih chu. Tichuanin Midian ramah a tlanchhiat chungchang te a sawi lut bawk a, chang 29. Tin, thing buk kangah a hnenah Pathian a rawn inlar a, a mite chhan chhuak turin Aigupta tirh let leh a nih thu a sawi ta a ni tih kha kan hmu a. Awle kan sawi tak ang khanin Mosia chanchinah hianin Pathianin a lo buatsaih dan ropui zia lang a ni. Khawvel finna leh thiamna zir theih zawng zawng Aigupta finna hei Vawiini thleng pawn Aigupta a hemi ih an lal te hei tawih thei lova ih an tih dan a hi hema heta an hmanrua hi ih hei mummy te an ti ta khatianga an ah an lal te ih tawih theih loh kum sang tak tak an awm tir theih dan a hi ih mithiam te hianin khata an damdawi tak tak a kha. An la hmu chhuak lo ni te pawn te ni. Chutiang chuanin Aigupta finna kha a lo sang em em a, khung pyramids ropui tak tak an din dan te pawh hi vawiin thleng hianin eh khawvel mak tih thil mak khawvel thil mak zinga tling pha a ni an la ti reng a ni a. Chutiang chuan khawvel finna leh thiamna kha ang zir theih zawng zawng kha Lal fapa anga Faro fanu fapa anga awm a nih vang khanin ih a zir zova a hun lai miten an ngaihsan em em tur pawh a ni a. Amar chu Mosia chu kum 40 vel a nih khanin ama mite anga han ngaihsak kha an lo rin takin ama miten an lo an lo lawm te pawh a ring te pawh a ni maithei mahse engin an lo hnawl daih zawk a ni tih hi Stefan hian a tarlang tlat mai a nih chu. Chutiang chuanin a chipuite in va inrem tir a, Aigupta mi zawk va tihlum hial khawp khanin a va duhsak ve a ni Mosia khan. Mahse chu chu lawmna chang kha kha Israel pa khan a hnu khan a hre reng reng lo a ni. A thian pakhat nena han in tihthiam loh khanin chu chu tlai hianin Stephen hian a rawn tarlang ta a ni a. Chuvang chuanin kum 40 dang a vei leh hnuin Sinai tlang thlalerah Mosia kha aw Media ramah khan a tlan bo ta a, khami Pharaoh-a hriat a hlauh avang khan. Chumi hnu kum 40 hnuah chuanin Sinai tlang thlalerah hnim bukah mei al zingah vantirh koh pakhat a rawn inlar ta a ni tih kha tlai hian Musa leh chang 30 hian a rawn tarlang ta a. Aigupta rama a mite chhan chhuak tura tirh a ni thung ta a ni tih kha a rawn sawi chhuak a ni a. Chutiang chuanin kum 40 dang leh chu thlalera Israel fate nena an vah vaih hun kha a ni bawk a. Chutiang chuan Mosia hun hi kum 40 biin hun thumah then a nihna te pawh. kan hmu thei awm e. Deuteronomy bung 34 a kan hmuh angin Lalpana mite pek a tiam ram chu a entir a, a thlen ve erawh chu a rem ti lo va, Moab phaiah a thi ta a ni a. Chutah chuan an phum a, a thih khan Mosia kha kum 120 upa a ni a. Amaherawhchu chu Bible in a sawi angin a thal a thum miah lo. Amaherawhchu chu Pathianin a thleng lo tura tih a nih tlat avang khan a thleng lo a ni a. Moab phaiah khanin Israel te chuanin ni 30 an sun a ni tih te pawh kha kan hmu a ni. Awle, tichuanin helai kan zirlai atang hianin kan hmuh ang khanin kan zirlai hi scholar hrang hrang tena an sawi zauna te kan en pah zel dawn bawk a ni a. Kan hmuh tak ang khanin heta Israel te zinkawng chungchang hi Midian ramah a tlan chhiatna kha kan hmuh hnuin hnam chhantu a lo ni leh ta a ni tih chang 36 ah kan hmu a. Chu chu Lal Isua Messiah lo kal tur chungchang hrilh lawkna chang 37 ah keimah ang tih kha Mosia ang kha Pathianin pek a la pe dawn a ni tih kha Mosia ka khan a lo puang lawk tawh a ni. Chutiang chuanin Thlalerah mipuite hnenah dan petu a nihna chang 38 ah kan hmu a, rangkachak bawng no lem an biak khanin mipuiten vawi hnih nan Mosian hnawl a ni tih kha chang 34 leh chang 41 ah kan hmu a. Israel milem biakna hi chang 42 leh li thumah kan hmu chhunzawm leh a. Lalpa hnena inthawi anga an insawi lai mipuite chuanin milem biakna zawng zawnga tenawm ber Moloka puan in kha an zawn a, chutiang chuanin arsi pathian te khang kha chibai an buh bawk a ni tih kha kan hmu a. Chutia ang sualna avang chuanin Babulon salah an tan tur thu Pathianin a vo a ni. Chu chu chang 42 leh chang 43 ah khanin Stefana chu Hei hi Greek tawnga ziak thuthlung hlui atangin Amosa bunga chang 25 leh 27 kha a rawn la chhuak niin a mithiamte chuan an ngai a. Hei vang hian Saltana hi Damaska piah tih ni lovin Babulon piah tih a lo nih phah a ni tih hianin William MacDonald-a chuan a sawi zau bawk a. Chutiang chuanin hetah hianin Mosia chungchang atanga Thil Stefanan a rawn tarlan duh na chhan chu Mosia pawh an hnawl a, mahse Israel fate hruaitu a nihna te a rawn tarlang ta a. Mosia kaltlanga amah ang zawl nei pek an nih tur thu Pathianin a lo puan chhuah te kha Isua Krista ah chu chu hriat nawn tir a duh a ni tih kan hmu a ni. Chutiang chuanin Pathian hianin Israel fate Mosia betu Pathian kha a thlahtute lo be tawhtu Pathian tho kha a ni tih kha chang 32 ah kan hmu a. Mipuiten harsat nan tawhin he Pathian hian a lo ngaithla a ni tih kha chang 34 ah kan hmu a. Chhan chhuak turin a lo kal a ni tih chang 34 ah a sawi a. A mite chu thihna atangin nunna a hruai a ni tih chang 36 ah Kan hmu a, an duhthlanna hnawltute chu an duh angin a awmtir a ni tih chang 42 ah kan hmu a. Chutiang chuan kan Pathian ropui chu chutiang chu a nihna zah ngai thei a nihna te he thuthlung hlui history a rawn tarlan atang hianin a rawn tilang tel bawk a. Chutiang chuanin Stefana thusawi ngaithlatute tan chuanin Pathian chu chhaih Mai mai chi a nih lohna te vona pawh kha i a rawn tarlang a ni tiin hei hi mithiamte chuan an sawi bawk a. Malakia bung thum chang ruk a, mi angin Pathian thutiam apiang chu kum khuain a ding nghet a ni tih kha i a rawn ti nghet bawk a ni tih hi kan hmu bawk a ni. Awle, tichuanin he chang 22 leh lili inkar chhung ringawt pawh kha Kan hmuh ang khanin Mosia chungchang atang khanin kan chhinchhiah tur chu Mosia chu Israel hnam hruaitu tura Pathian ni ruat koh a nih avangin a pian lai humhim a ni a. Enkawl turin Faro fanu chu Pathianin a buatsaih a. Mosia chu Israel hruaitu tur a nih avangin Pathianin kawng hrang hrangin a kaihruai a, a zirtir a ni. Aigupta rama mite finna zawng zawng a zirtir a, an thusawiah leh an thiltiah. a lo ro a lo ropui ta a. Chutiang chuan Israel hnam hruaitu tling khawpin an hnam a hmangaih a, Aigupta mi tihlum hial khawpin a chipuite a hmangaih a ni. Israel hnam kaihhruai nan leh Pathian thu thuthlung an zawh theih nan Sinai tlangah dan a la a, chu dan chu Thlarau lam nun kawnga kaihruaitu hmasa tura Pathianin a ruat a ni tih Paula'n Galatia bung thum chang 14 leh 24 sawi ang khanin lah hianin Mosia chungchang atang hianin Juda ten biakin an ngaisang em em a ni tih Stefan-a hian a hria a ni. Chu chu biakin chungchang a rawn sawi lut chhunzawm leh bawk a, chu chu lah hianin kan hmu chho zel dawn a. Awle, eh, tichuanin kan sawi tak ang khanin helai ah hianin Mosia chungchang atang pawh khanin Isua hnawlna hlim thla ih a lo lang a, Isua lo lang tur ih Mosia kal tlangin ih puan a ni ni tih kha ih a rawn sawi tel bawk a ni. Tichuan. Char 44 atanga li ruk ah kan lut leh ang. Char 44 atanga li ruk chhungah hianin Mosia Mosia ang zawl nei Pathian a pek tur thu kha Isua Krista a ni tih kha Deuteronomy bung 18 chang 15 kan hmu a. Tirhkohte thil tih bung thum chang 22 te Petera te ngei pawn an lo au chhuah pui tawh a nih kha. Chu chutah pawn Stefana hianin A rawn sawi duh chhan ni te pawn a rinawm a, Mosia dan kha van tirhkoh hmanga pek Juda te rin dan pawh a ni tih kha tirhkoh te thil tih bung sarih chang sawm nga pathum leh Galatia bung thum chang sawm pakua te Hebrai bung hnih chang hniah te kan hmu a. Tichuanin Mosia leh dan leh Israel te an awm lai thuthlung tharah chuanin Krista leh chanchin tha leh Kristian te a awm ve thung a ni tih pawh a rawn lang ta zel a. Chutiang chuanin hetah hianin Israel te erawh chuanin Mosia leh a dan te an zawm duh lo va, Krista chu Mosia a nih an pawm eng nge ni Krista kha Messia a ni tih an pawm duh lo ang khanin hetah pawh hianin Mosia nen Isua khami an hnawlna ang zel khanin Sebawng no lem E Mosia hunah pawh khan an siam a, an biak tak thu te, Pathianin a hawisan tak zia te Stefana hian huaisen takin a rawn sawi chhunzawm zel bawk a. Tichuanin helai hianin Amosa bunga chang 25 kha e hetlai chang 42 leh li thum a mi ah hianin a la niin a lang a. Molok hi Kanaan ho ni Pathian a ni a, Refan hi hriat chian ni lo mahse Aigupta hovina planet Saturn An sawina a repa tih atanga lo kal niin mi thiamte chuan an ngai a, chumi Pathian sawina nia ngaih a ni tih kha chang helai chang 42 leh li thum ah hianin Moloka puan in leh Pathian Refana arsi pawh chu tia a sawi kha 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 kan hriat tel te pawh a tha awm e. Awle tichuanin. Helaiah hianin Stephena chu biakin sawi chhian pu ni tih kha a hmain kan sawi tawh a, Israel ten thlalera hriatpuina puanin an neih thin hun laiah kha kha letpui leh khanin a chhang ta a ni. Chu chu khami hun chhung tho khanin mipui ten vana thil awm te an pe thin a ni. Chu chu Josua'n Kanaan rama Israel te a hruai luh a, a chhunga cheng Pathian hre lo te an hnawhchhuah pawh khanin Puanin pawh lak luh a ni a, Davida hun lai thleng khanin kha ih Pathian bawm leh puanin khan a zui zel a ni. Tah chuanin thlahtute ho khami Jacob ih Jacob-a ih chi thlahtute tih kha a ni ta a. Eh chutiang chuanin eh Pathian tan awmna siam sak an dil a, chutiang chuan Pathian hmaah duhsakin an awmna te pawh kha a rawn tar lang a ni tih hi chang 44 leh li ruk chhavah hianin kan hmu chhunzawm ta zel a. Awle tichuanin Israel te thla lera an awm lai khanin Aaron ho khan sebawng no lem siamin an bia an kut chhuak chungah an hlim a ni. Solomona hunah chuan temple kha an sak ngei mai. Mahse kan Pathian hi kut a sak inah te a cheng lo va, ama siam mihring ah chu zawk khanin kha kha chen a duhna kha ih tan thiam takin a rawn tar lang chho a ni tih kha kan hmu chho ta a ni. Awle tichuanin lai hianin ah min thlahtuten thlalerah khan hriattin a puan in chawn nei a, chu bawk chu min thlahtute thlah leh pawhin an nei chhawng zel a ni a rawn tih ang khanin Mosia hova Israel fate thlalera khati an vah. an vah lai khanin Sinai tlangah Mosia a thang hlan khan milem an lo siam chawp a, chu chu an lo be ta a ni tih Exodus bung 32 ah kan hmu a ni. Chu chuan Pathian ih eng nge ni ah Pathian thinurna nasa tak Israel fate a thlentir thintu chu ih milem Pathian an biakna hi a ni. Chutiang chuanin ah zawlnei Amosa chuan Israel fate chu Khami Babulon piah lama Salah Pathianin a la hruai tur thu kha i Amosa khan a rawn puang chhuak ta. Chu chu thlalera an vah vaih lai pawh khanin Pathian chuan amah an biahna tur leh a duhzawng an hriat theihna turin puanin a duh dan ang tak khanin Mosia kha a hrilh a, chu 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 an inhlan chhawng zel a. Chu puanin chu Josua hova Kanaan an luhpui kha a ni ta a ni. Chu chu Lal Davida khan Pathian chenna turin eh khatiang khan in ropui tak sak sak kha a duh a ni. Mahse a sa ta lo va, ani kha chu thisen chhuah hmang a nih vang te pawh eh niin ngaih a nih kha. Eh Zawlneina Thana khanin a rawn sawi kha i fapa in a sa ang a tih kha. Chutiang chuan a fapa Solomona chuan temple chu ropui takin a rawn sa a ni tih kha eh kan hmu a ni. Mahsela eh kan hmuh tak ang khanin chungnung ber chu mihringte kuta sak inah chuan a awm ngai lo a ti. Ah kha kha inah hian a awm lo tihna em ni maw? Khatiang zawnga va thlir tur a ni lo va, mihringina a ngaihtuahna, a suangtuahna, ah biakin ropui tak emaw temple ropui tak chhungah chauh khan Pathian awm tura ngaihna kha lai tak zawk kha Stefana hian a rawn hriah duh lai tak zawk chu a ni. Tah chuanin Zawlnei Isaiin a lo sawi tawh angin Lalpa chenna in chu Isai bung 66 chang khat leh chang hniah te kan hmuh ang khanin rilru in ngaitlawm te leh inchhira ka thu a khur thin te, ka thu awih te an ni sin tih kha Stefana hianin hetan a rawn tarlang a ni tih kha kan hmu ta a ni. Pawimawh hle mai. Chutiang chuanin Pathian i hemi thlaler hmunah khan Mosia hovin hriattirna puan in an nei a, chu puan in chu Pathian biakin tak tak entir tur hlimthla hlimthla rawng kum sangli kal ta ah khanin ih Israel te hianin an lo kalpui a ni. Chu chu ih Paula ngei pawhin a Kolosa bung hnih chang sawm rawk a tak chu Krista a ni tih maw? Chu a tak hlimthla rawngbawlna hi vawiin thleng hianin Lal Isua Krista hnung zui tawh ringtu kan nih tawh hnuah pawh hian ih khata lo la buai hi a la awl em em. Ringtu tam tak inti si, Lal Isua Krista pawh ring inti tam takah pawh hianin a hlimthla rawngbawlna la buaipui kan la tam em em tlat mai a ni. Chuvang chuan hetlai hi kan hriatfiah chian a pawimawh em em a, kuta sak in a buaipui ah loh tur tihna ni lovin khami ringawt kha kan focus ang tih te a hlauhawm hle mai. Tah chuanin Pathian biakin tak tak entirna tura hlim thla ni te pawh kan ti thei ang a, chu chu Mosia tih ang bawk khan thlahtute thlah leh chhawng zel te pawhin biakin chu an nei ta zel a ni. Mahse biakin tak tak chu Isua Krista ah chu kuta sak ni ve lo thleng phak kha eh hetah hianin An tlem hle ni tih kha kan hmu a. Isua Krista chu vanah chuanin biakin a lo ni tawh ni tih kha thupuan bung 21 chang 22 ah khanin kan hmu a. Chu chu Paula chuan ringtute Pathian chenna tura Krista Isua chuan remkhawm kan nihna te Efesi bung hnih chang 21 ah kan hmu a ni. Chu chu ni ringtute inpawlkhawm maw hemi hi Kohhran tih te pawh a sawi a lo nihna kha a ni a, eh kan focus fo thin chu a denomination lam te focus te lo awl thin a, tin a biakin ropui tak chhung chauh kha Pathian chenna tur anga va ngaihna kha a nghet tak a zu Juda te leh Israel tena an lo neih thin a kha hetah hian a rawn hrilh fiah tel a ni tih hi kan hriat fiah tel a pawimawh em em in ka hria a, chu chu ni Isua pawh khanin Zohana Bungli chang 21 ah khanin Samarian hmeichhia ho hnenah khanin Ih an ni ngei pawh khanin ah hei Juda leh ah Samarian ho kha lal kan hriat angin Davida thih hnuah khanin Solomona a lal a, Solomona lal hnuah khanin Rehoboama ih a fapa kha ih a sual avang khanin Israel ram kha Pathianin a then darh ta a. Tah chuanin ah chhim lam kha eh. Judain an chang a, hmar lam kha Israel hnamin an chang ta a ni. Tah chuanin Jeroboama khanin Israel ram lam kha a chang ta a, chhim lampang kha Juda ram Rehoboama khan a chang ve thung ta a ni. Tah chuanin Israel fate tho kha an ni si a, mahse inthawi turin Jerusalem an kal fo a hlo avang khan Bethel ah khan temple ang kha Pathian biakna tur kha Jeroboama khan a lo siam a nih chu. E khatiang deuh khanin Juda culture an rilru ah chuanin Jerusalem chauh hi Pathian biakna hmun anga ngaihna nghet tak kha a nasa em em mai a ni. Hemi hun lai thleng pawh hian chu chu hetah pawh hian Samarian ho khanin ih eng nge ni an ni pawh khanin Pathian biakna hmun kha ih an nei ve bawk a ni tih kha kan hmu a. Chu chu Lal Isua khanin Zona Bungli chang 21 ah khanin hmeichhia ka thu awi rawh he tlangah kher lo pawh Jerusalem khuaah kher lo pawh Pa chibai buk hun a lo thleng dawn ta. A lo ti nih kha. Chuvang chuanin chu chu Lal Isua Krista zarah hianin kan awmna hmun apiangah Pathian biak theihna, Pathian lal thut phah hnai taka koh theihna kan lo nei ta a ni a. Chutiang chuanin hei hi Stephen-a pawn a rawn puang chhuak a ni. Tichuanin Davida'n biakin sak a chakna kan sawi ang khanin nei mahse Solomona'n zawk a fapa in a sa ni tih kan sawi ang khanin biakin chu a mite zingah Pathian a chenna hmun a ni nain chutah chauh chuan Pathian a cheng lova biakin hlan a nih khan engtin nge Solomona kha tawngtai Lalte pakhatna bawngriah chang 27 kan hmuh ang khanin chu chu Pathian chenna van thut phah lei a ke nghah chhan ni hi mihring ten a biakin a chen e keini sak rual a ni lo a ni tih kha Solomona khan a hre chiang em em mai a ni. Chu chu ni Isaia pawhin in ni lovin mihring rilru thatna leh thlarau nun chu Pathianin a ngaih pawimawh ber a ni tih khanin Isaia bung 66 chang khat leh chang hniah a lo sawi a ni. Chuvang chuan he vawiin nangmah leh keimah ngei hi Pathian chenna tur A temple chu kan lo nei ni tih hi kan inhriat thar a pawimawh em em mai a ni. Chutiang chuan thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih a thu avanga khur te hnenah Pathian hi a lo cheng thin a ni tih kha Stefana hian a rawn puang chhuak a nih chu. Chu chu an ni Juda ho tan chuan a va han na em, an rin dan a rawn phet huai takin Stefan hian a rawn paih thla hmiah hmiah mai nih chu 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 tlai hian kan hmu a tichuan char 51 leh nga thumah hianin Juda hruaitute chuan Stefana chu khatianga a a han puang chhuak kha an haw em em a ni tih kha kan hmu a ni tah chuan a umm. Tah hian mi tihmawh thinlung beng tan loh teh u, in thlahtuten zawl nei te zingah tunge an tih duh dah loh a rawn ti piap piap ta mai a ni. Chutiang chuanin ah khatiang ang kha an ni ah Mosia dan Abrahama thlah ka ni in tiin chhuang tak mai leh Farisai dan Kher mai zawng zawng pawh zawm inti tan chuan an na em em dawn a ni tih kha a chiang em em mai a ni. Tiang chuan an luhlul zia pawh Exodus bung 33 changah te Juda luhlul zia Israel hnam luhlul zia te kan hmuh ang khanin chutiang ang chiah chuanin an thinlung leh an beng te pawh an chhungawng zel a ni tih Jeremia bung ruk chang sawmah kan lo hmuh ang khan chutianga min A thinlung eh Pathian hre thei lo tura an chhut ngawng tlat chuan engmah an hre thei tlat lo mai a ni tih kha Jeremia bungruk chang sawmah pawh zawl nei hian a lo sawi a ni a. Chutiang chuanin zawl nei te an tih an tih duh dah a, Eliza te Jeremia te pawh tih hlu eh khatiang khanin ah eh zawl nei tam tak Ahaba ho te pawh khan tih hlum an ni a ni tih kha kan hria a nih kha. Chutiang chuanin ah. Lal Isua pawh khanin zawlneite thattu a lo ti piap piap ang chiah khan Stefana pawh hianin Lal Isua thlarau a chan tlat avang khanin huai takin tah hianin a rawn sawi chhuak a ni tih kan hmu a. Umm tichuan lai chang 51 pakhatah hianin ah Stefanan a sawi duh tak a lo sawi thleng ta a, a hma lamah khan an thlahtute ropui zia te, Pathian ruat leh koh an nih zia te ih a lo puang tawh a. Pathian mi Josefa an lo hnawl tawh a, Arona hovin sebawng no lem an lo be tawh bawk a, Mosia pawh kha nasa takin an sawisel tawh bawk a, Temple kuta sak ngaisang em emin an awm bawk a, Juda hnam pumpui chet dan leh an rin dan chu Pathian thlarau thianim do dalna nasa tak a nih zia kha a rawn puang ta piap piap mai a ni. Tah chuan Pathianin an thlahtu atangin nasa takin ih. A pui a, a inhriattir a, mahse an hre duh lo a ni. Mi tihmawh tih meuhin Stephen hian tan a rawn ko ta a ni tih kan hmu a ni. Tah chuan thinlung beng tan loh a ti a ni. Pathian hre tura an thinlung hawng duh lo leh an beng chhi duh lo tihna tan a rawn sawi chhuak ta a. Chu chu. Juda ten Pathian thu an do dalna hi Stefana hun atang mai a ni lo a ni tih hi a rawn tarlang ta a ni. A tir atangin kum khua in tun thlengin an do dal a rawn tihna a ni a. Chu chu vawiini thleng pawn i ti teh ang maw? Vawiini thleng pawn Juda te hianin Lal Isua Krista hi an la hnawl a ni. Awle, chutiang chuanin. Chu chu huai takin Stefan hianin a au chhuahpui a ni tih kan hmu a. Israel te chanchina hmun pawimawh tak luahtu Pathian bawm inbiakna puan in leh khatiang ang temple chungchang te khang kha a rawn sawi chho zel a ni tih kan hmu a. Chutiang chuan he Jakoban Pathian tana awmna a siamsak a dil a tih te. Samuela pahnihna bung sarih chang khat leh chang 70ah kan hmuhin a fapaina sak zawh tur thu Pathianin zawl neihna than a hmangin nichinah a sawi a ni kan tih tawh kha. Chutiang chuanin Stefana hektute khanin temple a sawi chhia a ni tih an tan chhan a ni tirh kote thil tih bungruk chang 30 a kan hmuh ang khanin Stefan hianin Juda ten Pathian chu temple ah chauh awm anga an rinna kha a dik lohna kha rawn puang chhuak ta a. Inbiakna puanin leh temple chu chatuan awm tur a ni lo a ni. Chu aia kha puan in te kha temple te pawh khan awm hun bituk chhung a nei a ni. Temple ngei pawh Lal Isua thih hnu AD 70 ah chuanin tih chhiat vek a nia. Vawiini thleng kum 2000 chhung Israel ramah temple a awm ta lo. Hei tunah hianin Third Temple din tum a ni. Te an ti vuai vuai leh tak hi chutiang chu a ni. Anni rilruah chuan Juda culture ah chuanin Temple chauh kha Pathian biakna hmun anga va ngaihna kha leh inthawina hmun kum 2000 chhung an inthawi tawh lohna chhan pawh hi Temple chauh kha kha inthawina hmun serh leh sangkhawihna hmun tur anga ngaihna an neih vang a ni. Chuvang chuanin hei kum 2000 chhung lai mai an inthawi tawh lo. Lal Isua thih hnu AD 70 atang khanin temple tih chhiat a nia, khawvela an dar atang hianin hemi ran hmanga inthawina zawng zawng Lal Isua kha ti bangtu a nihna te pawh a rawn lantir viau awm e. Hei an sawi dan chuanin tunah hianin inthawi leh tumin temple an sa red heifer Bawng bawng thisen aw bawng sen vap number bung 80 20 chho ah khan a awm a ni. Chu chu bawng sen hlang hi tunah an vulh a ni an tia. Tunah hianin chumi chu an vulh puitling tawh a, ah inthawina hi nei neih tumin Israel hi a inbuatsaih a ni. An rabbi ho an an puithiam an zirtirtute pawh tunah an buatsaih mup mup a ni tiin khawvel hian chut lampang ah eng nge ni zuk Zir bik duh tan leh hre duh tan chuan YouTube lamah pawh en tur a tam viauin ka ring chutiang te chu a ni a. Tichuanin tuna kan sawi tak ang khanin temple kha chatuan a awm tur a ni lova, chu ai ropui leh hlun zawk chu awm a ni tih huaisen takin a rawn sawi a. Chu chu laia thil pawimawh tak kan zir chhuah tur chu a ni a. Kan sawi tak ang khan temple chu mihringte thuneihna lantirna a ni lova, Lalpa chenna in a duh zawng a thil tih theihna hmun tur a ni tih Stefana hianin hetah hianin a rawn sawi a ni. Chutiang chuanin thuthlung hlui lama kan hmuh angin Stefana tawngkam hi a hriam a hriam em em a ni tih kan hmu a, mi tih mawh tih te Exodus bung 33 chang thum leh chang nga te Exodus bung 34 chang kua te leh Deuteronomy bung kua chang ruk leh chang 19 te chang 13 te Thinlung leh beng tan loh teh u tih a, heng tawngkam zawng zawng thuthlung hlui tawngkam hriam tak tak hi a rawn la chhuak a ni. Leviticus bung 26 chang 41 te, Deuteronomy bung 10 chang 60 te, Jeremiah bung li chang li te leh Jeremiah bung ruk chang 10 te, Ezekiel bung 44 chang 7 leh chang kua te khang kha khang tawngkam te kha a rawn la chhuak a. Kumkhua in thlarau thianghlim indo dal a ni. tih te a rawn hmang a ni a. Juda ten zawl nei te an tihhlum thin thu Isuan Luka bung 11 chang 47 leh 50 pakhatah te Luka bung 13 chang 34 ah a rawn sawi kha a rawn a rawn hmang chhunzawm ve. I thuai thuai bawk a ni. Chutiang chuan Stefan-a'n chutianga a ruh langa an thil tih sual a rawn sawina he kan hmuhna ang hianin thlarau thianim an channa hianin tirhko te a ti huai em em a ni tih kha Petera te Petera sermon-ah te kan hmuh tawh ang khanin ani pawh hianin hetah hian huai takin a rawn puang chhuak a ni tih kan hmu a. Dan leh zawl nei te duh lo tu chu Stefan-a ni lovin Juda te an nihna kha a rawn hai lang a ni tih kha kan hmu a. Awle tichuanin Juda hruaitute chuan Stefan-a chu dan sawi chhia an puh a, an hekna chu tawi te fel fai taka anmahni demna in a rawn chhang a ni tih kan hmu a ni. Anmahni zawk chu mi tihmawh thinlung leh beng tan loh te an ni a, Pathianin Israel Israel te an nihna ang pawhin a hau lo va, Zentel thinlung leh beng benga luhlul leh serh tan loh angin a hau a ni tih hianin William McDonald-a chuan a rawn sawi zau a. An thlahtute tih ang zelin kumkhuain thlarau thianghlim an do dal fo va, an thlahtute chuanin Krista lo kal tur thu hrilh lawktute kha an ti duh dah a, mi tak zet man tirtu leh thattute chu I anmahni an ni leh si a, dan van tirhkote pek chhawn zawm lotute chu anmahni kha an ni ni tiin a rawn sawi ta a ni. Tah chuanin Stefana chu mahni a sahimna lampang a ngaihtuah reng reng lo, huaisen takin kha Pathian thu kha a rawn sawi chhuak a. Chutiang chuanin he a thu Puan chhuah hi an han hriat chuan an thin a rim em em mai a ni. An dik lohna puan chhuah anih khan sim ta nge ti lo khanin ah Stefana chungah zawk khanin eh hleih ah ah sual hnathawh kha thlen tir an tum a ni tih kha kan hmu ta a. Tichuan umm kan hmuh ang khanin Lalisua thih thuah Stefan hian maw a phurh tir chiang em em a ni tih hi chang sawmnga pahniha kan hmu. Mi fel tak, mi tak zet chu man tirtu leh thattu te in ni a ti ta a ni. Dan van tirhkoh te pek chhawn hmu zet a zawm si lo te u a ti ta a. Chutiang chuanin an hnena a thusawi pawh Hei hianin an awih duh loh kha kum khuain thlarau thianin chu in do dal fa ve a tih khanin a rawn chhilh chhunzawm a ni tih kha kan hmu a. Tichuanin chang 54 leh chang 66 ah chuanin ti hian kan hmu leh ta a. Tin chung thu chu an hriatin an thin a khei ta a, Stefana chungah chuan an ha an thial a. Nimahsela ni chu thlarau thianim a khat a ni a, van lama en tlat a. Pathian ropui zia leh Pathian ding lama Isua ding a hmu a. Ngai teh u, van in hawng te ka hmu a, Pathian ding lama mihring fapa ding pawh ka hmu, a ti a. Chutichuan anni chu aw ring takin an au a, an beng an hup a, rual takin an bei chiam a. Khua ta chu an hnawt chhuak a, lungin an deng a. A hretute chuan tlangval pakhat a hming sawl a ke bulah chuan an puan te an dah hlawm a. Chutichuan Stefan-a'n, Lal Isu, ka thlarau la ang che, tia Lalpa a koh laiin lungin an deng ruih ruih a. Tin a chhingchhia aw ring takin a au a, Lalpa, hei an thil tih sual hi an chungah mawhphurh tir suang che, a ti a. Tin chu thu chu a sawi zawh vel leh a muhil ta a. Sawla pawh chuan a thih chu a rem ti a tih kha kan hmu a ni. Umm. Awle tuna kan hmuh tak ang khanin helai hi ah zawl nei te khan Isua ih he ah mi fel chu an tih hlumna Lal Isua tih hlum a nihna chungchangah hian mawhphurhna an neih zia a rawn sawi ni kan ti tawh a. Ah dan chu hria an inti mahse an zawm lova vantirhkoh te hmanga dan pek an hmu a an hria an zawm si lo a ni a rawn ti a. Tichuan Stefana'n a sermon a han sawi zawh meuh chuanin Juda hruaitute thin a khei em em a ni tih kha kan hmu a ni. Insiam that a sim tumna lam ai chuanin Stefana thusawi ngaihthlak pawh kha an duh tawh lova, an beng an hup a, lungin an deng hlum a ni tih kha kan hmu a. Mahni sualna hria sim duh si lo te, Stefana deng hlumtute ang hi ka kan awm thei dawn khawpin a lang a ni. Chutiang chuanin Stefana'n kha sermon a thusawi kha anmahni thiam loh chan tirtu tur pawh a ni dawn a nih chu. Chutiang chuanin Stefana chungah an lungawi lo va, Stefana chungah kan hmuh ang khanin tihhlum. an duh a, Thlarau Thianghlimin an ni intihhlum an tih tum laiin Stefan-a ve thung chu Thlarau Thianghlimin a khat a ni tih kan hmu a, van lam a en tlat a, Pathian ropui zia hmu a ni tih kan hmu a ni. Nang leh kei hi chanchin tha avanga tih duh dah te tuarna tawh chang te pawh kan la nei ve ang. Amar chu Kristian ramah chuan vuak te tan in te kan tawk pha kher lo vang. Kan chhungte kan then rual atang te pawh ni mai thei a, kan thawhpui atang te kawng hrang hrangah chanchin tha avanga tih duh dahna kan tawn dan kawnga chu Kristian ramah chuanin chutiang vel te chu a ni fo thin. Chutah chuan eng lam nge kan hawi ang? Helai hianin ropui tak mai chu Stefan-a chuan van lama en tlat mai a ni. Tah chuanin Pathian ropui zia hmu a ni a ti. Nang leh kei pawh hi harsatna tuarna chanchin tha avanga tuarna te, chanchin tha avang hmuhsit leh diriam emaw, tih duh dan emaw, nuihzat bur emaw kan lo tawk a nih lai hianin en tur dik, focus tur dik kan focus a pawimawh em em a ni tih kha a chiang a. Tah chuanin a thil en chu Pathian lama en tlat a, Pathian ropui zia a hmu a, Pathian ding lama Isua ding a hmu a ni, van inhawng a hmu a ni tih kha kan Pathian thuin a rawn tarlang a ni. Ropui hle mai. Helai hianin ka chhiar lai hianin nang leh kei ina tuarna te harsatna te kan tawh lai hianin Pathian hian min hriatpui loh reng reng a lo awm lo va. Kan samzai khat pawh hmaih lova min hre chiangtu hian ama hming avanga tui vawt no khat kan sen te, ama hming avanga mut mawh pawl an a lo tih fo thin te, tuarna reng reng hi a te emaw a lian emaw hi ah min lo tawmpui lo leh min lo hriatpui loh awm lo. Lal Isua hi pa ding lama thu tih thin a ni a, mahse ringtute tuarna Harsatna an lo tawh lai hian Isua a lo awm hle hle thei dawn hauh lo mai a, Isua a ding a han hmu tlat mai a ni tih han chhiar hianin maw nang leh kei pawh i chanchin tha avanga tuarna kan tawh lai hianin Isua hi a lo ding chhuak dawn a ni tih min han hriat thar tir min ti tuarna hi maw a hrehawmah pawh lawmin a awm ang hrehawmna chuan chhelna a siam a. Chhelna chuan hriat fiahna a siam a tia pawl an rawm bung a chang thumah te lo sawi te leh thlemna tin reng in tawrh hun in lawmna hlir ah ngai rawh u lo tih chu chuan maw heng vawiin ni nang leh kei tuarna leh harsatna kan tawn hi Isua'n min hriatpui a ni Isua hi a awm hle hle thei lo Isua hi a lo ding a ni tih hi ah he Stefan-a ah Chunga lo thleng atang hianin kan hriat thar pawimawh hle in ka hria. Awle, chutiang chuanin Lal Isua dinglai Stefana hmuh hi helaiah chauh hianin Bible an kan hmu tlat mai anih chu. Chuvang chuan he Stefana chanchin ah hian van lama ena Pathian ropui zia leh Lal Isua dinga hmuh hian ringtute beisei leh thlir tur dik tak min kawh hmu a ni. Chu chu Pathian lam kan en chuan a ropui zia kan hmu a, lei lam focus tur ni lova chung lam focus tur kan nei a ni tih hi Stefana nun atang hianin a chiang hle mai. Chutiang chuanin mihring lama innghahna tur engmah awm loh zia pawh kan hriat tel te pawh tha hle awm e. Chutiang chuan Lal Isua ding lai Stefana'n a hmu hi kan sawi tak ang khan Pathian ding lama thu tih kha hmun dang zawng zawngah kan hmuh dan a ni a, chu chu. Ah, tuna kan sawi tak ang khanin Lal Isua hian amah a ringtute min lo lawm turin a inpeih reng a ni tih lanna te pawh Lal Isua ding hian a ti lang thin a ni. Ah, a ti lang a ni kan ti thei ang. Miin a kan len chuanin thu chunga min lo welcome leh ding chunga min lo welcome chu inang lo a ni tiraw? Chutiang chuan ah ding chunga min lo welcome chuan min lo lawm a ni tih kha a lantir a ni. Chutiang chuan Stefan-a pawh van khawpuia haw ni tur hian Lal Isua hianin ah Ding chu ila lo welcome te pawh kan ti thei ang chu. Chutiang chuanin amah ringtute tanpui turin englai pawhin Lal Isua hi a inpeih reng zia a he Lal Isua ding chhuak hianin a ti lang a ni. Chutiang chuan tih duh dahna karah pawh thihna hneh a tho leh Lal Isua chuan amah ringtute chu a min en reng a. Samza 30 pakua ani chuan kan kal te kan thu te kan mu te min en reng a. Kan ngaihtuahna te pawh hlat taka train a hmu si thin a ti. Vawiin ah hian maw kan laina kan hmangaih ber te pawh hian kan kal kan thu min en reng lo. Nang leh kei ama hming avang kan tuarna Hallelujah. Ama hming avang harsatna kan tawh te hi min va han hre chiang dawn em. Hallelujah. Chuvang chuan zanin ah hianin chanchin tha avain tuar sela zak suh se. Kristian chuan tuar sela zak suh se ti a Petera'n a lo sawi te kha zaninah hianin ama hminga tuar ve tlak a disciple te an awm khan an lawm hle a nih kha. Nang leh kei pawh hi Isua Krista hming avanga tawrhna te, harsatna te, channa te kan lo tawh chang hian lawm tur kan lo ni. Vanah lawm man a awm hnem si a tih kha maw? Chuvang chuanin he Stefana awm dan leh Stefana chunga thil lo thleng mek atang hianin nang leh kei pawhin a chung lam thlir tur kan nihna te, Lal Isua'n min lo lawm dawn a ni tih hi kan hriat thar a pawimawh hle mai. Awle chutiang chuanin chang sawmnga pakuanah hianin kan hmu chhunzawm leh ta a. Lal Isu ka thlarau ah tah hianin vanin hawng a hmuh hianin kan sawi tak ang khanin ah thlar ah tah hianin ih Sawla a tel ve a ni tih kha kan hmu a, ih chu chu Stefana thihna ah hianin ah ih a rem tih pui tu pawh a ni ni tih kha kan hmu a, ah Bungriat ah khan a rawn tar lang a nih kha. Tah chuanin Stefana hianin chang sawmnga pakua ah hianin Lal Isu ka thlarau la la ang che tiin a tawngtai a ni tih kan hmu a ni. Ih hei hi ah. Lal Isua kha Luka bung 23 chang 43 ah khan a tawngtaina kha a hnuk chah dawn khan ka pa i kutah ka thlarau ka kawl tir e. He kan tisa tawih thei leh thi thei hi chu rei lo te ah engmah daih rei tur awm lo. Mahse chatuan mi kan thlarau kan neih erawh chu Pathian kuta awm a nih zia tan a rawn chiang em em mai a ni. Ka pa i kutah ka thlarau ka kawl tir a tia Isua tawngtai ang chiah hian tan Stefana chuanin ka thlarau la ang che tiin a tawngtai a ni. Nang leh kei hi he kan hnuk chah hian kan thlarau hi Pa hnena Pathian kuta awm tur a nihna tah hianin Lal Isua hnena awm tur a nihna a rawn ti chiang em em bawk a. Chutiang chuan Lalpa Lal Isua tawngtaina ang chiah bawk kha a rawn hmang leh ta a ni. Tah chuan Lalpa, he an thil tih sual hi an chungah mawh phurh tir suh ang che tiin a rawn tawngtai a ni. Isua pawh khanin hei chiah hi rawn hmang a ni. Ka pa an nihin ngaidam rawh, an thil tih hi an hre lo a ni tiin a Luka bung 23 chang 34 ah khanin Isua a tawngtai a ni. Lal Isua hnung zuitu te, keini pawh hianin kan chunga thil tisualtu te, Kan ngaidam angin nang pawn kan thil tih sual te ngaidam ang che tiin Isua'n tawngtai dan min zirtir a ni. Ngaihdamna changtu te hian midangte ngaidam ve tur, midangte kan chunga tisual ngei te tan pawha ngaihdam dil sak tur kan nihna Lal Isua hnung zuitu Stefana nun atang hian a chiang em em a ni. Chutiang chuanin He kan zirlaiah hianin ah Lal Isua Lal Isua'n a thlarau pa hnena kawl tir ang chiah khanin tah hian Korinth thawnhnih bungthum chang sawmpariatah te eh kan hmuh angin ah Stefana pawh ropuina atanga ropui zelin chumi anpui ngei awm turin Tih danglamin kan awm a ni tih Paula'n a sawi angin, Lalpa thlarau ata chu kan hmu ang zel e a ti a, Paula a sawi ang khanin a tawngtai zawh chuan a muhil ta, muhil tih hi taksa thihna in Bible chuan a sawi a ni. Chu chu thuthlung thar ah sawi zawm a nih chuan thlarau ni lovin taksa sawina a ni tih kha kan hriat tel a pawimawh a, ringtu chu a thihna thlarau Krista hnenah a kal nghal a ni tih hi Ringtu Protestant ho in a kan rin dan a ni tih kha Korinth thawnhnih bung nga chang riatah te Paula ngei pawhin a Philippi bung khat chang 23 ah kal chhuah a a lai laklawh hian a ngaihna hre lovin ka awm a ni. Kal chhuah Krista hnena awm chakna ka neih avangin chu chu a tha zawk em em si a. Nimahsela nangmah a nih avangin tisa awm reng hi a tul a tul zawk a ni tih a ama taksa Pathian nena chawlh kha a chak em em tawh a ni a thlarau kha mahse tih tur tam tak kha rawngbawlna tur te a la tam avang khanin chu chu a lo sawi bawk a ni a chutiang chuan Korinth pahnih bunga chang riatah te kan lo hmuh angin Paula hianin he thlarau Pathian hnena a awmzia te leh Pathian kuta awm a nihna te a lo sawi chhuak a ni a. Tuna kan hmuh ang khanin ah Korinth thawnhnih bunga chang riatah muang takin kan awm ka ti taksa awm lova Lalpa hnena awm kan duh zawk te a ti a kan taksa tak tak chu eh eng a ni ah a ni lova amah a thlarau ngei Pathian hnena awm a duh thu te Paula pawn a lo sawi chhuah ang khan. Awle chutiang chuanin ah helaiah hianin ah Juda te kha thi tura mi chung thu rel phal sak an ni lo a ni. An ram awptu Rom ho chauh khanin chu chu an ti thei a ni tih kha chanchin tha zawn a bung 80 chang 30 pakhatah kan hmu a. Mahse biakin chungchangah chuanin Rom ho khan inrawlh an tum lo ni te pawn a lang a ni. Chu chu biakin temple chungchang ah khata an hekna hmang tangkai khanin Stefana hi an tihlum ni te pawn a rinawm a, Stefana kha biakin sawisel ah hek a ni ni. Chu chu an puhna a hlawhtling lo nain Juda te khan an tihlum ta tho a ni tih kha kan hmu a, Lal Isua kha biakin tihchhiat tumah an lo pu tawh an lo puh tawh bawk a ni tih Marka bung 14 chang 15 pariat ah kan hmu a, mahse hriatpuitu te kha an inmil thei lo a ni tih kha kan hmu a. Awle chutiang chuanin. He kan zirlai ah hianin ah Lal Isu ka thlarau la ang che tih leh chang sawmrukna Lalpa hei hi an thil tih sual hi an chungah mawhphurh tir suh ang che tia a tawngtaina kha kan hmuh ang khanin Lal Isua zuitu ringtu nun chu Lal Isua anga ah ah nun tar lanna ih kha khanin a rawn ti lang chiang em em a Stephen atang hianin chutiang chuanin Stephen-a thusawi atang hian Mosia leh Pathian a sawi chhiat loh zia ti chiang a. Pathian biakin thianghlim awmzia hriatna thu zawk ah hruai a, a kalna tur ropui zia leh lo dawngsungtu tur Lal Isua avang khanin lunga an denna lam a ngaihtuah thei reng reng lo va, kha lam kha a focus lo va, anna lam a thlir lo va, chutiang chuan nichinah a hming awmzia kan sawi tak ang khanin Lal Lukhum, Stefana tih hi Lal Lukhum tih a ni a, chumi a nih ang ngeiin Stefan hianin nunna lal lukhum chu ih a khum ngei dawn a ni tih hi Lal Isua ngeiin a lo hmuak a, a lo ding a, dingin a lo lawm a ni tih kha he kan zirlai atang hianin a chiang hle a ni. Nang leh kei pawh thih thleng a rinawm a, Lalpan ti tura min tih te kan hlen chhuah a, nunna lal lukhum chang theuh turin a thu kan zir te Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Amen. Hallelujah.